Ole pathian khongai na zara apartment episode 5 kan ron chunzom le thei ta hlova khongai taka viewer zong te in zawaya atop khenga mingai thak sak le theu turin kan ngen a cheu apartment episode 5 ka thian nu kimi mein akan laya aragri te kha ka penga chuan acham ringa he building akan laya mein akan hlum te chu ka ngai tu chuaka chung ho zinga chuan ka thian nuin ka ina alo hruailu meichia pakhat ding te ye thingpui alo in pui chu atel ngei buka chung ho chu naupang ten an hu chuan hlavin an khura tran pui chu ka du viau na in chung mi te chu danglam takin an thi ti ka hresi thom hmu malpo anin bel lova chung ho chuan min en dan chu keipo hlavin ka khur na sa chu ka hlauna awang chuan naupang te chu tranpui du viau maila ka tranpui ngam ta bik lo ani chuta an zinga dingte chuan ka hena chuan I thian nu kimi kha lo hruai le la a han ti chuan tong chu vatin ka hlauna chu thinrim na in thlak vatin ka thian nu hning ilam na chan tur aum reng lo tin daina fa te po hi in khui emo in ti nat po ka phal bok lo fang ka tia chu ka thu soi ka tong huai lu tuk chu ka mumang lama soya ka ngai hial ani ma se ka thu soi chu ataka ka soi nge an si a engtin nge huai sen taka thu ka soi thei ti po ka in hello ani daina fa te huai chu mai te chu ka ril ruwa te chuan aum hiala dingi chuan min en rang chung chuan min hlo lo zia po ka hria I thian nu tha kan tum la ya chem te ya ka ngong I chuk tu ala ya emit menga tang khan ka thadai to nang ni be tu hian kan savain kan local ani hi he building a cheng te ho hi mimak tak chu in ni din in thil ti te in khosak dan te engkim kan en thajia thin cheuwa danglam na hi in nei lo hrim hrim kan thin rima kan in sum zo ta lo ani chu wang chuan building chu kan halta ani chuta daina chuan he building a om ho hi in du hun huna pai chua in du hun huna lak lu le in du hun huna tha mai thei kan ni ami a han ti chuan chu nu chuan thinrim oki takin enge isoi sei chuak lo ro sei du in ami a ron tia daina chuan meya in hal hum zinga khan kan chung te anom nual asin he building a main akan hlum ho kha mi thatak tak te an ni vekasin engwanga mi anung chunga hal hlum nge in ni enge atang kaina thinrim tak chuan a han tia chuta dingte chu daina omna lampanin alo pheya rang takin ankara chuan dingin tuna hian kan hruai tu kan ho tu bernen kan local ti pa chuan anung lam chu akoka an ho tu chuan kan chanchin ka han seilo loang ngun takin lo ngai tharo atira chuan he building a hian mitlem te chau kan chenga nima sela hunareya kan tam tiala kan ho du berin kan omna tur te min boi puin kan omna tur thlangin min ko vu veka kan ho tu pa naw jane thanapo he building a kan omna hian atel ve ani chumi flora chuan min om tira ma se jane than chu keini khosak dan chuan a khosalem lova keini po group member kan lo tamta ka chuan kan omna chu kan lo chep ran tua ma se jane thana chuan kan omna tu room dang min pe ve ngal boka kan ho tu berle anaw jane thana hi u naw ni ma se in ngai lo tak an ni thuin chu du deuh hi an ni a chu wang chuan anin hmongai zen lova anin hu za din an buain anin hial sia thin keini group chu kan na thona chuan time limit kan nei lova kan du hun huna kan chuaka kan du hun huna kan hole mai bok nuam takin kan khosa ani ni khat chu kan ho tu berle anaw jane thana chu enge mo wangin anin sual boy ta chiam maya chuta mi pakhatin jane thana le awu boy na chu police te lo filin chumini atang chuan boy na lian zo kan to phata ani police lo thlen ma chuan jane thana chuan room atanga chhuak tur chuan min tia keini po kan room ami kan lo tamta ka chuan a then chhuak tur in buat sai te po kan oma ma se
Omna turdang kan hu mai lo awanga he building a hian lo omri kan ni. Police ho po in kan group chu he building a kan omni atang khan min lo ngai thei lo hi alo ni nen. Chu wang chuan ke ngi po in a thei chen chena midang ti buai lo ram kan tum thin ani. Police ho lo then ma chuan athen chu kan tlan chuaka. Tin kan ho tu berpo anaw nen an buai na police nena report hem chu athen rim hle ani. Ovin tak chung chuan tunge police nena kan buai thu lo report lo impuang ro ti in out of vak maya kan nomna floor hnoi chia room pakhata bitar chu kan ring hlel ta a chan chu rooma kan omlaya music play kan lo ompo in chu bitar chuan min lo hawrang thin hi ania chu wanga bitar ani chu ringta kan ni Mase report apek lai kan fiat chen lo awangin ani mo pungat la ani thei hek lo kan ho tu ber thin rim le tuk chuan kalula kan nomna flora mi omzong song he ti boral vekang che u ti in thu men te a kan ho tu ber ani awangin a thu pe kang chuan kan nomna floor 7 a room din chu mein kan halta a room chunga upa putar naw bang chenin main akana wanga natuara out home chu corridor tang chuan kan ngai thaloma thil sual kan vai khati na vek ani awangin kan hlawin kan in thiam lo hle ani Mase he thil then nuwa ero kan kharau hi kan thil ti chuan nun rong na nun min pe a poisak engma kan nei lo pha hial ani ke ni po in chu building akan lai chuan chu asan tum chuan step lama chuk kan tum chu maktak main chu step chu eng ang puwa kan zo thak po in kan num na nga ya kan la reng ani May al chu nasataka kangin room chung chau ni lovin corridor thleng chuan alo kang chuak ta ke ni po tlan chet na tu nei ta lo chu mei chuan min kang lum ta vek ani He building a hian kan tharau chu cham rangin tharau mani ilang mi kan in hu tir du chuan mu thei turin kan in tilang thin ani Thil en kim chu kan kal sen thei a mai ro chu he building hi kan kal sen thei lo ani building chunga hian kan du angin kan leng kwal thei ma se pol lama ero kan chuak thei lo thung enge kan ti ber tu po hello chuan kan om ringota kan ho tu ber Mikaela lo ho hun chu hakin alo ho huna achunga phubala ka tha ve ngei chu kan tum ani Mase thani aliam nuwa po kan ho tu ber Mikaela lo ho tak lova chuan ti tur ber hello chuan kan vei tarenga nikha chu newspaper chu ka puwa newspaper chu ka chiara kan ho tu ber Mikaela chu raksa banga an man thu chu ka chiar chuak ta thut mai ka chiar thazela Mikaela chu akhe sa sam e mawang chuan dam chunga zel tang tur ani thu chu ka huwa Mikaela le anaw jene thana an buaina report lo petu po tu dang nilovin Peter Pasal chu alo ni Peter Pasalin police nena report a pek chu makti chuan kangoi renga achan chu Peter Khani tura kan nei jok wang ani chuta dingi chuan dai nai nena Peter chuan in hena engma asoi lo ami ani na taka chuan Peter Pasal wang hian thil tam taka buaya ama wang hian ke ni po hetia tang kan ni do hi atia dingte chuan sei chun zomin chumini atang chuan he building chunga ho chunga kan thingrim na kan thritla kan du kan tia aswa zong ngotin kan oma he building chunga ho po kan ti re thei pha mi tha po poi kan ti to lova tha po kan nei nge ani Hun kal zelin Peter nu chuan ke ni ho ti che dan tur le ti bo dan tur kong alo zong char chu ni in kan group atangin mi pahni nung dama la te chu min tha sakhial ani kan thel ti min dang thei tu chu ama chau kha ani chu min ni atang chuan ke ni po kan nun azoi chawa ma se tu na chuan ama la a in son chuak to bok nen tu ma min dang thei tu tur anom to lo chu ani hi Chu thua sei zo chuan min en rang chung chuan alo nui suka chuta anni chu thinrim tak chuan kalampan chuan an lo pheya an zinga feiche pakhat daina fa te omna lampana akal chu ka hnuwa
Daina fanu Eli nena tendon chuan, Eli nun chu mu thei khopin alo dang lama, akutin tela chu, atir aya nasafe chuan athang duak maya, amit meng chu lo dang lamin, ahala chu asay le ngal, atmel chu ramhuayang may chuan aom tamay. Chu may chia chu, Eli bul avathen chuan, Eli chuan chu nu chunga chuan zuang lonin, ataksa a chuan ayin kaya, afmai chu atin zum tak chuan ahai ta chiam maya, ahazum tak chuan ase phak na apiang chu ase ta sok maya, midang lo nai tur chu, Eli unaw pa chuan atin say tak le, ahasay tak chu, chung ho om nalam hoi chuan achua. Aka ang chung chuan ayin rau satamay, chung ho chuan, naupang pati til di theisi an kriat chuan, lo nai ngam talo chuan, an nudol tasoka. Chuta, an zinga may chia chuan, ala top lo, ana ti chung chuan, tim lamban chuan, an bo zui ta ani. Chumi nu chuan daina fa te po chu, ahmaa an taksa put ngay chu an pule tua. Daina chuan, zanin chu kan hena riak ve meiro atia. Kei chuan, nie kariak mayang tiin an long che ra chuan mu chungin an fa te engma hello ang maya in fiam chu kena. Chuta anu chuan, ka fa te hi an lanau panga vangin, an chunga thil theng twin hi an lahithiam lau ani. Aron dia, an nipo mutur chuan room chunga chuan an lut ve tanga la. Zing kalau har chuan, daina te rooma chuan vadakin, alola mutui mafang chuan, room chu chua sentum chuan kong khar chu, zoi chuan kahonga. Kom na room ka khen chuan kong khar chu khar le ngalin, bathroom chu kapan ngala. Chuti lai chuan pon lama thirdot chu fiayin, pan ngalin kong khar chu kahon chuan, dakpu chilo niin, dakpu hena chuan, biak lok chekadu, reilo te ilo lut theangim, kati chuan, dakpu po chu lo lut ngalin, Nizana daina te na thil theng chu kashil ta feka dingi chanchin le kachunga athin rim dan te chu soyin dakpu nena chuan chanpui na ngenin he buildinga mei na kan phumte an thla ka hnobo thenga turin entin nge ka tiang min chanpui ro ka tia dakpu chuan kong khar thataka ikala tuma in chunga ilu tir lo chung zong chu engtin ma yom lofang min tia chung ho ti bodan tu ka zo le chuan dakpu chu athin rim fel le ngal chu mini atang chuan dakpu chunga po thil diklo athenga ni chu karinga ka pasal thi nuwa engle kima karon ber chutia om ta ka chuan tuna chuan rin na ka nei to lo ani chu ba ga pitarin a pasal thil ti suala wanga he buildinga om ho thimai tura akal san dan chu ka ngai tu ali a thil ni thei hian ka ring lo ka hena athu sei zong chu thil dik tak ani chu ka ring hlel ta ani tin dakpuin ka zona min chang du lo nen chanpuina ka dila pianga min chanpui tak lova chuan mirin tlak lo ani chu hriain kaina tang chuan chhuatir vat chu katuma dakpun hena chuan nangpo lekha sem tur ilanga boxia itlai palang vakal mei ro tiin ka chhuatir ta ani Tin pitarin he buildinga nuam taka kan nom thengna tura rulsa soite chu ka han nai tu chuan kha pitar khan ke hi infiam nan min lo phang mai ani chuan ka nga ya aduna lam lama min herkwal ni mai in ka in sia baka atu nu thi dan chung sang a soite kha dot vek ani te chu ka ring le ta sela ma se dingte te thian rual hovin buildinga chengte tha tuma ruam han nan siam te chu dole dan tur ngai du zokin mani chau ni lova thian neya chung ho ti bo chu katum ta zok ani thian ka nei phot chuan capital tranpui na tel lo le dakpu tranpui na tel lo khan ka ti thei ti in ka in nema tuna chuan he building chunga tharawum te tan in do na a in tran don ta a top ta